Chibai leh vek ule. Pathian khawngaihna zara in lo dam ka beisei a, kei pawh ka dam a. Vawiin hi keini chu i chawlhni nia May ni 25 maw? Ka inkhawm a, ka inkhawm bang a, chuan Pathian thu vawiin chu han sawi kha. Ka rilruah min turtu kha a awmna a rei ve tawh a, hei kar hnih lai mai ka thinlung a awm reng siin vawiin thlengin ti loin ka awm a, kei pawh ka rilru nuam thei lo a, eng pawh ni se langin vawiin chu hei ih inkhawm ban rual rualin kan ti nghal a nia ih vawiin chu thlarau thianghlim ngaih pawimawh a tul zia chungchang kha ka sawi dawn a maw? Ih a chhan chu ih Mizoramah pawh hian hei umm zawlnei te thupuan te inralrinna thu te in ngaithla tam a kan ngaithla tam a ih thim a lo thleng dawn harsatna a lo thleng dawn ih. inralrina hun, inbuatsaih a hun tih ang chi te ih in hre tam em em a, kan hre tam a maw? Ih chuvangin vawiina thu ka rawn sawi tur hi ngun deuhin lo ngaithla ula, chung tiang hun atana i lo inbuatsaihna tur atana thil pawimawh te vawiin nia a nih avangin ka rawn sawi dawn a. A pawimawh ber chu heng thim kal tlang tur te, harsatna pal tlang tur te chuanin hnehtu kan nihna dinchhuahpui tur hian thlarau thianghlim lo chuan a theih lo a ni tih kha hmasa berin lo hria ula. Chu chu i tun huna kan hun tawn tura kan inbuatsaihna tur atana pawimawh ber chu thlarau thianghlim ngaih pawimawh hmasak ber tur tih kha ka subject a ni dawn a ni. Chuan Bible chang khi ahh ka rawn chhiar ang aw. Tirhkohte thil tih bungkhat chang li ah khan ih Isua A thih a, a thawh leh hnuah khan vana a lawn hma khan ni 40 chhung kha a zirtirte hnenah ih Pathian Lalram chanchin tha te ih hrilhin a inlar thin a. Chuta thu a chah pawimawh ber chu, pawimawh em em chu maw? Ih kan chhiar ange tirhkohte thil tih bungkhat chang liah khan Jerusalem chhuahsan lo tur leh Pa thutiam nghak chhuak turin thu a pe a, chu thutiam chu in hnena ka sawi in hriat tawh thin kha a ti maw? Johana khan tuina baptist thin a, nimahsela tun atanga ni rei lo te ah Thlarau Thianghlim in baptisma in chang ang a ti. Kan pianthar hian tui baptisma kan chang thin a, Mahse chumi hnu chiah pawimawh chu Thlarau Thianghlim baptisma hi a ni ta nih chu maw? I Lal Isua'n a zirtirte, tirhkohte hnena thil a chah, a thil chah pawimawh ber chu Thlarau Thianghlim Pa thutiam kha maw lo nghak chhuak ro a ti. Chu chu Johana bung 60 chang sarihah khan kan chhiar leh lawk ang e. Thu dik tak ka hrilh a che u, ka kalbo hi in thatna tur zawk a ni. Ka kal loh chuan tanpuitu in hnenah a lo kal dawn si lo va, mahse ka kal bo erawh chuan in hnenah ka rawn tir ang. Heta tanpuitu tih hi Bible dangah chu thlamuantu a ti ta. Ka kal in tana tha, ka kal loh chuan thlamuantu lo thleng dawn lo a tih kha maw? Hetah chuanin Parallel Bible ami kha ka rawn chhiar a, i tanpuitu a rawn tia. Kei chuan a fiah ka ti mah mah zawk a, thlamuantu pawh nia, tuna mi hi chu tanpuitu, Thlarau Thianghlim hi tanpuitu, thlamuantu pawh a ni a, tanpuitu pawh a ni a, zirtirtu pawh a ni a, min tichaktu pawh a ni a, kan teacher pawh a ni a maw, min dinpuitu a ni. Chuvangin a pawimawh em em avangin Lal Isua khan zirtirte ho kha, tirhkoh ho kha, Jerusalem kha chhuahsan lo turin Thlarau Thianghlim lo thlen hma chuan chhuahsan miah lo tur khan a ti a, rawngbâwl kha a phal hrih lo a ni maw? Rawngbâwl hrim hrim kha a phal hrih lo Thlarau Thianghlim lo thlen hma loh chuan. Chuanin Changriatah kan chhiar anga. Nimahsela Thlarau Thianghlim chu in chungah a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei anga, tichuan Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari khaw tinah te, kawl kil thleng pawhin ka thu hretute in ni ang. Kawl kil thlenga a thu hretu ni tur chuan Thlarau Thianghlim a lo thlen phawt loh chuan a nih theih loh tihna a nih chu maw? Chuvangin Thlarau Thianghlim hi a pawimawh a, kan Kristian nun kawng hrim hrimah hian kan pian thar atanga van kan thlen thleng a, kan khualzin kawnga min hruaitu tur hi Thlarau Thianghlim a ni tlat mai a ni. Thlarau Thianghlim tel lo chuan engmah hi mumal takin a zir theih lo a, chuan Thlarau Thianghlim tel lo chuan kan tawngtai tak tak thei lo a. Thlarau Thianghlim tel lo chuan sual pawh kan sim thei lo va, chuan kan tih tur assignment Pathianin a min pek zawng zawng te pawh hi Thlarau Thianghlim tel lo chuan i kan hlen chhuak thei tak tak lo. Chungte pawh chu kan hriat a ngai. Chuanin Thlarau Thianghlim chu min tanpuitu a ni a, kan kal sual lohna tura min vengtu pawh a ni a. Chuan Bible thu kan chhiar zawng zawng te pawh hriatthiamna leh awmze nei taka min zirtirtu leh min hriatthiamtirtu chu Thlarau Thianghlim vek a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim ih nangmahah a awm loh chuan Bible te pawh hi thil ni lo lo hi zir chhuah theih teuh mai a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim hi engkim atan a pawimawh em em a ni tih kha ih ka sawi duh a, chuan Thlarau Thianghlim hi a lo thlen chuan thil tih theihna in nei ang a tih kha maw? Hei enge supernatural, signs and wonder, thil mak tih theihna te, hei healing power te, tawngah te pawh thusawiah pawh hei ah mite thinlung an thlarau thleng khawpa thusawi theihna ang chi zawng zawng pawh hi ih miracle thil mak vek a ni ta a. Heng zawng zawng te chu chu Lal Isua Krista pawh khanin ah umm tirhkohte thil tih bung sawm chang 38 kha kan chhiar leh lawk ang e aw. Nazareth Isua chungchang thu kha khatia Pathianin thlarau thianghlim leh thil tih theihna a hriak a thih dan te a ti. Isua pawh kha thlarau thianghlim leh thil tih theihna in hriak thih a ni tho a ni maw? Thlarau thianghlimin a khat reng a ni a ni pawh kha. Chuvangin i Pathianin a awmpui tlat avangin thil tha ti a a zin kual vel dan te, Diabola tih duh dah zawng zawng a tih dam dan te kha a ti. Chu chuvangin Lal Isua Krista pawh kha Thlarau Thianghlim leh thil tih theihna in hriak thih a ni a, chumi hmang chuan thil mak ropui tak i a kalna apiangah damlo an dam a, chuan Diabola tih duh dah te chhan chhuahin an awm a, khatiang khan thil mak tinreng kha i Lal Isua Krista khan a ti ta a. Chutiang chiah chuan keini pawh Thlarau Thianghlim a lo thlen chuan chung zawng zawng chuan min zui dawn a ni. Kristian kan Mizoram Kristianah pawh hianin han en ila Signs and Wonder thil makina zui hi kan tam lo a nih chu. Pathian thu hi kan sawi ringawt a, mahse i thil mak, miracle, signs and wonder, Setana ah an kulh bing ata te khur chungin an lo chhuak ang a tih kha maw Psalm ah khan chutiang khawpa thil mak tih theihna keng zo kan Kristian Mizoramah pawh hian kan tam lo em em a ni, ngun deuhin ngaihtuah ila. Chuvangin Thlarau Thianghlim kan ngaih pawimawh tawk loh vang a ni tih kha a chiang reng a nih chu maw. Chuanin aah Lali chuan ih a zirtirte hnenah khan lo nghak lo a tih kha Pentecost ni-ah khan a lo thleng ta a. Mi za sawm mi 20 an tawngtainaah khan an tawngtai khawm laiin a lo thleng a. Chuan a pawimawh zia chu Tirhkoh te pawh khami a lo thlen atang chiah khan rawngbawlin an chhuak tan a nih chu maw? I Petera te, Johana te, i khatiang khanin rawngbawlin an chhuak ta a. Chuanin ah an rawngbawlnaah hian an ngaih pawimawh em em chu Thlarau Thianghlim kha a ni. Tirhkoh te thil tih kha lo chhiar ve ro nangmahni pawn lo chik ula, ngun deuh khan lo chhiar ula. Chuanin i Thu hi an va sawi ringawt lo, Thlarau Thianghlim an chan theih nan an tawngtai thin. Samari khua a miten Pathian thu an lo awih tih tirhkoh ten Jerusalem atang khan an lo hria a. Samari khua miten hei mi tam tak chu Pathian thu awih hi kan duh nih chu maw? Thil tha tih pawh kan duh, Pathian duhna kawng zawh kan duh. Mahse thlarau thianghlim ngaih pawimawhna chang kan la hre chuang miah lo nih chu. Khatiang chiah khan ni ve mai an ni pawh. Chuanin i Pathian thu an awih tih an hriat khan Jerusalem a awm tirhkoh ten Petera leh Johana khan tir Samari khuaah khan. Chu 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 Bungriat chang 14 atanga 16 ah khan a awm kha maw lo chhiar mai ula ka chhiar vek chuan hei hun kha rei duh dawn lutuk a. Chuvangin an va kal a Thlarau thianghlim an chan theih nan an chungah kut an nghat a an tawngtai sak. Tichuan an zavaia chungah thlarau thianghlim lo thleng a hmain tuma hnenah a la thleng ngai lo a ti ni maw Bible ah hian. Chu chu Petera leh Johana pawh khan an ngaih pawimawh sak ber chu thlarau thianghlim kha a ni hmasa tlat mai ni. Chuan pakhat leh ah chuan Efesi khua ah tirhkoh Paula'n rawng a va bawl dawn khan a thu zawh hmasak ber chu inrin tirh lai khan thlarau thianghlim in chang em a ti. Hei Pathian kan duh kan piang thar maw? Rinna pawh kan nei. Mahse thlarau thianghlim chang miah lo khan a lo awm thei a nih chu. Inrin tirh lai khan a ti kher a ni. Thlarau thianghlim in chang em a ti. Paula khan. Chuan chang suh e, a awm tih pawh kan hre hleinem an ti a nih chu. Chuan tirhkoh Paula khan an chungah a kut a nghat a, a tawngtai a, Thlarau Thianghlim an chungah a lo thleng a. Tichuan patling 12 kha tawng hriat loin an tawng chiam a, Pathian thute pawh an prophesy a, khatia ang khanin hrilhlawkna thute kha an puang a ni. I Thlarau Thianghlim a lo thlen hian mak deuh maiin hei i tawng dangin tawng dang hei unknown tongue tawng hriat loh khi a rawn keng tel thin a nih chu. Hei hi a pawimawh hi ka ti khawp mai a, ih ka subject a ni lo vawiina ka sawi tur chu ni chiah lo a, mahse hemi chungchang hi tlemin kan sawi pakai lawk aw. Thlarau thianghlim hian tawng hriat loh hi a rawn keng tel thin a ni. Mahse ih kan zavaiin mi zawng zawngah an tawng nghal bawrh bawrh tihna kha a ni chuang lo ta a, mahse a keng tel thin a. Thlarau Thianghlim keimahni thlen chuan Thlarau Thianghlim hian i tawng hriat loh hi a keng tel a. Tawng hriat loh chuan keimahni a siam that ngai hi Kan tawng hriat loh a tawngtaina hmang hian siam thatin a awm a, keimahni a thiah ngai pawh thehin a awm a. Chuan thlarau chuan kan mamawhna zawn chiah chiah ah hian min tawngtai tir thin a, min tawngtai sak thin a ni. Thlarau chuan rum sawi hleih thei loin min tawngtai sak. Engtia tawngtai tur nge tih kan hriat loh lai pawhin a tih kha maw? Hei, keimahni tana tha kan mamawh leh thlaraua kan sal tanna emaw kan dinhmun tak tak hi kan hre thin lo a nih chu kan tawngtai hian hetia keimahni tawng hriata kan tawng hian maw kan hre lo thin a ni. Amaherawh chu thlarau chuan chung zawng zawng atanah chuan min tawngtai tir a, keimahni thiah ngai a thiat a, keimahni siam that ngai pawh a siam tha a, a build up thin a ni. I a pawimawh lutuk a, tawng hriat loh hi a awm tawh lo. Chuan a tul lo tih te Kristian ah hian kan awm teuh mai a, mak ka tia a awm a, chuan a tul bawk a, chuan kan mamawh a, kan la tawng dawn chauh tih hi kei chu ih ka sawi ngam a, kan la tawng dawn chauh lo en rawh u. Thlarau thianghlim a lo thleng anga thalai te ah phei chuan nasa takin kan la tawng dawn chauh Pathian hianin a rawn release dawn tih hi ka chiang lutuk a ni. A chhan chu kan mamawh a, a tul tlat mai a ni. A tul lo tih reng reng hi chik chik ula Pathian thu ah pawh hian an thang mawh ngei ngei ang. Chuan an thang mawh mai ni loin an chapo. An chapo em em. Pathian thu an hre lo a ni lo, an sawi thei lo a ni lo, keini ai ai pawn an hre zawk a, an sawi thei zawk. Mahse, an nun hi a thang vak lo a, chuan i an chapo. Tawng hriat loh nei leh nasa taka hmang thin reng reng chu chungte pawh chu lo chik ula. Hei chapo hmel deuh pawh hi a hun takah chuan an inngaitlawm thei zel ang. Chuan tawng hriat loh enga tan mah a ngai lo duh lo ho reng reng chu tlawm hmel deuh pawh hi an chapo ar mai ni, an inngaitlawm thei tak tak lo. Chuvangin tawng hriat loh hian mihring pawh hi min ti tlawm a ni maw? Keimahni hrim hrim hi thiah ngaia thiat ka tih hi ih tak tak a nia, ih ih ka experience a keimah pawh hian nasa takin tawng hriat loh hi Pathianin min pek nasat em avang hian keimah a ka tawngtai phei chuan ka hmang nasa em em a ni. Chu chuan nasa takin ka nunah pawh hian min pui a, min ti thang a, chuan keimahah pawh thiah ngaia thiat a nasa takin min tanpui a ni tih kha ih ka sawi duh a. Chuan tawng hriat loh pawimawh leh em em na chu keimahni tan chauh a ni lo a, hei ih Emergency thilah hian mihring mihrinna ina kan ngaihtuah phak loh leh mihring mihrinna ina ih kan rilru a pawha awm ngai lo thil ang chi te pawh kha ih min tawngtai tir thei vek mai a ni. Emergency tan te khianin a tangkai em em a tawng hriat loh hi. Ih vawikhat chu chumi chu ih Kei pawh hianin ka hriatthiamna turin Pathian hianin ih min hmuh tir ka ti mai a. Hetia tawng hriat loha ka tawng chiam lai hian vawikhat chu thil ka hmu a, ih ka hmu fo a, Pathian hian tul a tih hi chu min hmuh tir mai thin a. Chuta ka thil hmuh phei chu Ih hei lu bung te, lu an tan sak lai te chuan kut an tan sak, kut tang an tan sak lai te chuan hei lei an tan sak tih ang chi maw thil rapthlak tak tak mai hi ka hmu a ni. Ih a rapthlak hi ka ti lutuk a, hei movie ah pawh hian kan en thin a, misual ho ina misual tawrawt tak tak ina an hmelma te an han man fuh a, an han sawi sa tak tak hi chu in ngaihtuah phak loh leh in rin phak bak piah lama nasa hian an sawi sak thin hi maw? A rapthlak em hi, hei hi ih thil mai mai a ni lo a, thil tak tak a ni tlat mai a ni. Khawi lai hmunah emaw hian a thleng reng thin a ni, a thleng reng a ni tunah pawh hian. Chuvangin hei hi Tawng hriat loha kan tawngtai hian heng tiang ang thil pawimawh lutuk mang ang lutuk te tan thleng pawh hian a va tawngtai phat thin tlat mai ni. Ih chu chu a pawimawh ka tia, keimah ah hian Pathian hian ka tawng zawng hian min hmuh tir hi a awm nual thin a. Chuan entir nan hei hmun khawi laiah emaw mite an lo tang a, chuanin ah Connection awm bawk si lo maw? Tu te mah an connect thei bawk si lo. Khatia anga mang ang tak tak a khawi lai hmun hmun emaw tang tih te pawh khi i khawvelah hianin tam tak thil thleng thei hi a tam a ni. Heng tiang thil zawng zawng atan pawh khianin hemi tawng hriat loh hian thil hi a va hrut thleng thei vek mai a. Chuvangin i tawng hriat loh neih hi a pawimawh a, a tul em em a. Chuanin i a pawimawh leh em emna pakhat kan sawi leh duh chu hei thlarau khawvela indona ah hian lut thangin nih chuan i inhriatthiam ka ring a, inhrethiam em em anga ka thil sawi tur hi. Hei Setana hianin hetia kan Setana nena indona field a kan han awm tak tak hi chuan, kan han indona a kan han luh tak tak hi chuanin hetia kan tawng hriat a kan tawngtai hian an hre ve vek a. Chuanin lo inven dan te kan thiam tawk loh phei chuan min bei let nghek a kan tawrh phah leh nghek thin a ni. Khatiang te pawh thil tam tak a awm thei a. Amaherawh chu tawng hriat loh a kan tawng hi chuan ih an hre ta lo va. Chutiang chuan tawng hriat loh hmang khan Setana leh hote pawh hi kan ching nek thei mai ni. Kha kha a pawimawh em em a. Vawikhat pawh chumi ka hriat thiam nan chuan Pathianin thil min hmuh tir a. Ih ih thlarau indona chhungah hianin Pathian hian min hruai luh nasat ve em avang hianin ih ka tawngtainaah hian thlarau sual dona te nei khan ka tawngtai ta a, boruak a thuneihna lal te, tui chhunga mi te, tuiah te hianin a hlauhawm awm rual hi an lo awm tih kei pawn tun hmain ka lo hre ngai lo a. Kha ih Lalisuan ramhuai a hnawh chhuah pawh a ih englo nuai a, kha kha vawk kaw chhungah an lut a, tuia an. an tlan luh vek kha maw? Tui hi an awmna hmun a lo nih vang a lo ni tih kha a lo nia. Chung zawng zawng te chu Pathian khawngaihna zarah an hian ka hre chho ve zel a tiang khanin ka tawngtai buan buan mai a, vawi khat chu tawng hriat loh pawh ni lo hei keimah tawng hriat hian. Tichuan ka tawngtai lai khan Lalpan ka mit a rawn ti var ta. Thil kha ka hmu ta a ni. Tah chuanin tuipui chhung atang hianin ih dragon ni awm tak ah dragon tar hmel tawh tak upat hmel sual hmel mit sen vek mai hlauhawm deuh mai hi a rawn zuang chhuak ta. Chiang em em hian ka hmu a, mi rawn pawt sawm vek tur ni awm taka thinrim khan ih ka lamah khan a rawn tleng phei ta. Ka hlau lut tuk hi Lalpa tih bak lo hi sawi tur hi ka hre lo. Tah chuanin Lalpa ka tia ka tawngtai a, ka hmuh chian em avang khan engmah kha ka sawi thei tawh lo a, khatih rual kha mi rawn thlen chilh a ni deuh mai chu dragon rulpui chuan. Tichuanin van atang hianin bullet proof darthlalang chhah deuh mai hian thawk leh khatah min rawn hual vek a. Tichuan Chu rul, chu dragon rulpui chuan min zawng chiam a, min hmu ta lo a ni. Keimah chuan ka hmu vek a chhung atang khan. Ka hmu vek a, amaherawh chuan amah khan min hmu thei tawh lo a. Tah chuan mak ka ti em em a Pathian hnenah, Lalpa enge awmzia ka ti a. Tah chuan Pathianin a min hriattir tak chu ih engemaw chang chuan ih in tawng hriat lo a in tawngtai a that zawk hun hi a awm teuh a ni tih kha Pathian kha min hriattir ta ta tang chuanin aw hmelma i indona tak tak chhunga i lut tan phei chuan tawng hriat loh hi a lo pawimawh em em a ni tih kha ka hmuh chhuah belh ta zel mai a ni. Chuvangin tawng hriat loh hi a pawimawh a, thlarau thianghlim inchunga lo thlen chuan chung zawng zawng chu a rawn keng tel vek a. I thawk leh khatah kan tawng nghal lo chuang lo ta mi tam tak chu a then chu an tawng nghal a, Bible ah hian an tawng nghal hi a tam khawp mai a, amaherawh chu tawng nghal lo mah ila keimahni ah khanin a awm a. Chung zawng zawng chu Pathian hian a rawn release vek thei a, chuan Pathian mite kut nghahna hmang te pawhin indawng thei a, chuanin khatiang ang khanin rinna a tawng ve tawp maw hei entir nan naute pawh ih an rawn tawng thiam hlimah chuan nunu pa papa tih ang te nu tih ringawt te an rawn thiam ta an rawn tawng bauh bauh a khatiang deuh khan rinna in keimahni a mi te pawh release a khatia han tawng ve hrim hrim ang te pawh kha a ngaihchang a awm ve a khatiang kha chu Pathian kaihhruaina ang zel khan lo ni ta se tawraw midang atang pawn impartation tih pawh a awm thei a khatiang ang khan kei chu tawng hriat loh hi ahh a taka ka tawng hma hianin ka mumangah hianin ka lo tawng thin a, a chhan chu ka mumangah ramhuai hian min bei thin a chutah chuanin tawng hriat loh hmang hian ka lo hau hrep thin a ka mumangah chauh hian ka tawng thin a ni ih tichuan ka intawng harh thin a Mahse a taka ka tawng tak tak kha chu khatianga ka mumanga ka tawng ka tawng hnua kum thumna vel daih a niin ka hre ta a. I zan khat chu dar hnih velah hianin tawngtai turin Pathianin min kai tho a ni. Chuan tawngtai turin ka tho a, living room lam ka va pan a. Living room-a ka va kal chu awi ka hlau lut tuk hi engin nge maw mi rawn ti tih theih pawh ka hre lo a, ka hmul thi zawng zawng mai hi a ding a, ka hlau lutuk kha ring tawkin zan laiah chuan kan hallelui tak tak mai a, tichuanin khatia ka hallelui chiam kha tawng hriat loh khan a mel loin ka ka atang khan a rawn chhuak ta, chu chu tawng hriat loh a ka tawng hmasak berna kha a nih chu, chuan ka tawng rual khan cross kha ka hmu ta, cross ah chuanin Setana hi chiang em em hian ka va hmu a, hneh a ni tih kha ka va hmu ta a nih chu. Amah zawk hi khen be ang mai hian ka hmu. Tah chuan ka kawk a, nang hi ni maw min lo tih thaih tu chu. Lal Isua Krista in Kraws a a va hneh hi nangmah i ni. Engmah tih theih i nei tawh lo. Kraws a a tih mualpho hi nangmah i ni. Ka chungah hian thu i nei tawh lo. Hneh i ni tawh tih thu te kha ka puang chiam nghe nghe a ni. Khat atang khanin tawng hriat loh khi ka lo nei ta a, ka tawng nghal chiam mai kei chu maw khatia ang kha a lo ni ta a. Chuanin aah. Tawng hriat loh i thlarau thianghlim tawng hriat loh khi thlarau thianghlimin a rawn ken tel thil a ni ka tih tawh kha maw? Chuvangin hei i kan tui a hal a, kan duh lo tawp a nih ngawt loh chuan Pathian hian min pek a duh em em a ni. I Luka bung 11 chang 10, 11, 12 chhoah khan dil rawh u, pekin in awm ang, zawng rawh u, in hmu ang, kik rawh u, an hawn sak ang che u. A dil apiangin an hmu a, a dil apiang an pe a, a zawng apiangin an hmu a, kik apiang chu an hawn sak dawn a ni. Nangni misualte mah in in fate thil tha pekna chang in hriat chuan in pa vana mi chuan a diltute chu thlarau thianghlim a va pe nasa dawn em a tih kha maw? Chuvangin tui hal, mi tui hal a duhtu a mamawh ta tan chuan Lalpa hian a pe dawn a ni tih kha vawiinniah kan hriat a pawimawh a. Kan duh loh chuan Pathianin min pe dawn lo a, kan duh phawt chuan min pe dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvangin tawng hriat loh chungchang kha chu ih ka subject a ni lo ka tih kha. Chuan Thlarau Thianghlim ih pawimawhna ih chu a tir lamah khan ka rawn sawi tawh a, keima experience hmang pawhin pathum lek han sawi belh ka duh a ni. Thlarau Thianghlim hi mumal taka kan nun min hruaitu, min zirtirtu, min counselling tu a lo ni a. Chuvangin Thlarau Thianghlim a lo thlen loh chuan thil hi mumal taka zir theihna hi kan nei miah lo mai a ni. Ih chu chu kan hriat a ngai a. Chuvangin i nunah mumal taka zirtirtu kaihruaitu neih i duh chuan thlarau thianghlim kha i mamawh tihna a nih chu. Chu chu i welcome a ngai. Thlarau thianghlim kha i welcome a ngai, i dil a ngai. Thlarau thianghlim tel lo chuan i engmah hi kan zir thei tak tak lo a, kan zir chhuak ngai dawn bawk lo a ni tih kha kan hriat a ngai tawp mai nih chu. Chuanin a pahnihna a pawimawh ka ti em em chu Pathian hian a tua te pawh hi thil tha ti turin min siam a maw? Chuan i thil tha hi tih theihna tak tak hi Thlarau Thianghlim atang lo chuan a awm lo a ni. Mihring mihrinna a mi tha hrim hrim te, mi fel hrim hrim te chu kan awm teuh ta a, an awm teuh ta a. Amaherawh chu tuna ka han sawi hi chu Pathian thinlung tawng khawpa that tluan theihna ang te, dawh theihna te, felna te maw thil tha tih theihna hrim hrim a kha Pathian thinlung tawng khawpa thil tha tih theihna kha Thlarau Thianghlim tanpuina lo chuan a awm lo a ni. Min hmangaihtu hmangaih te, ih kan chunga tha te chunga that te, Khang kha chu a awlsam em em a, tute pawhin kan ti thei a, misual ber pawn kha kha chu an ti thei a ni. Amaherawh chu tuna ka sawi chu i kan hmaah hian kan chik duh a, kan ngaihven duh a nih chuan Lalpa hian kan hmangaih tur te, kan enkawl tur te, kan dawh hram hram tur te i Aaa mi khirh khan tak tak te pawh an lo ni ve mai thei a, kan dawh kan tawrh chhuah ngei ngei tur mihring te pawh hi a lo dah thin a ringtute ah hian. Chung zawng zawng mai chu tawrh chhuah theihna, dawh theihna, tih hram hram theihna ang zawng zawng kha thlarau thianghlim atang lo kha chuan a lo har ta em em mai ni. Kan lo tuar hram hram a, kum eng emaw zat kan lo dawh tang tang a, i lo dawh tang tang a. Amaherawh chu i a nih tur ang va ni chhuak zo chuang si lo a, ka peih tawh lo, ka tlin tawh lo, i tiang khawpin ka dawh a, tiang khawpin ka hrethiam a, tiang khawpin that ka chhuah a, engmah ka tan tangkaina pawh an nei bik chuang lo, ka peih tawh lo. i tih san leh si chuan kum tam tak khatiang khawp a i lo dawh tawh i lo ti tawh kha pakhat mah mak kha i hmu chuang lo nih chu. Pathian pawh kha a ropui tur angin a ropui tak tak ta lo a ni. Chuvangin thil hi a tawp khawk va thlen zawhna kha chu thlarau thianghlim atang lo chuan a awm lo a. Intlansiakna ah pawh kan tel ve a theih pat tawpin a tirah kan tlan a, a tawp a kan va zu zi kual mai mai khan enge mak kan hmuh maw? Winner kan ni thei lo hrim hrim a, Pathian hian a mamawh chu winner hnehtu hi a ni tlat mai ni. Kan hmazawna mi zelah hian hnehtu ni khawpa kan din chhuah kha a pawimawh tlat mai ni. Khami kha Pathianin a zawn a ni a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim tel lo chuan chu dinhmun chu kan va thleng thei lo a, hnehtu kan nihna pawh kan din chhuahpui thei lo a, kan tha tak tak thei lo a nih chu. Mi tam tak te phei hi chu kan hmaah tanpui tur Pathianin a dah kan ti nain a chang chuanin tanpui reng dinhmun a awm te pawh hi an hreh ve em em tawh a, an duh tawh bik lo va, an chak tawh bik lo va, keimahni zawk min rawn tanpui let ve thei nih te an duh ve em em a, an rilru te pawh a hah ngawih ngawih thin a ni. Chutiang angah pawh chuan Thlarau Thianghlim chuan An chunga khawngaihna te, ngilneihna te, lainatna te lantir hram hram tura min la duh hun chhung te pawh kha eng emaw chen kha a la awm thei a. Kha kha thlarau thianghlim atang lo chuan thil te hi hriatthiam a har a, chuanin kan tlin tawh loh hun hi a thleng zung zung ve mai a ni mihringah hian. Amaherawhchu thlarau thianghlim nen chuan engkim hi kan lo ti thei a, kan lo ti tang tang thei a, kan tuar chhuak thei a, Mite hi an nih tur ang ni khawpin kan back up thei a, kan din chhuahpui thei a ni tih kha kan sawi duh a. Mi pakhat back up pawh hi thil awl a ni lo a ni, tak takah chuan. An nih tur ang va ni thei khawpa va back up tur phei chuan Thlarau Thianghlim lo chuan a theih loh hrim hrim a ni. Chung zawng zawng atanah chuan Thlarau Thianghlim kha kan mamawh. Thil tha ti turin Pathian min ti. Kawng tin rengah engkim atan khan min tanpuitu kha a ni tawp mai ni. Chuanin a pathum lehna ah pawimawh ka tih deuh chu kan kal sual lohna tur atana min vengtu pawh hi a nia, Thlarau Thianghlim hi maw? Ih, ka testimony hmangin tlemin han sawi ka duh a. Ih. Kum 18 ka nih hianin ka piang thar a ni. Chuan ka pian thar hlima ka vei em em leh ka rilru a lian ber chu kal sual hi ka hlau. Kal sual hi ka hlau ber a, tichuanin Pathian hnenah hian ka tawngtai thin a, Lalpa ka kal sual loh nan min veng ang che. Kal sual ka duh lo. Ka kal sual loh nan hian min veng tawp ang che tiin Pathian hnenah hian ka tawngtai ve tawp thin a ni. A chhan chu pawl a tam si, kohhran a tam si, rin dan a tam si. Chutih lai chuan keini chu press ah kan awm ta. I Lalpa pawl a tam si, rin dan a tam si, a tua te pawh mai hian dik kan inti vek a, Press, Baptist, Seventh Day, Sabbath pawl chhuak, Roman Catholic tu pawh hian kal fuh kan inti ber vek. Chuvangin kei chu kal sual ka duh lo. Kawng dik takah min hruai ang che. Keimahni pawh hi kan lo kal sual thei. Tuna kan awmna te pawh hi a dik lo thei. Chuvangin kawng dik takah hian min hruai rawh tiin Pathian hnenah hian ka tawngtai tawp thin a ni. Tah chuan Pathian hian ti hian min hruai zel a. min hruai ve zel a. Chuta Pathianin a min kaihhruai zelnaah pawimawh ber mai min kaihhruainaah Pathianin a min rawn convince na hmasa ber chu Thlarau Thianghlim hi ni tlat mai a ni. Thlarau Thianghlim ka mamawh tih inhriatna leh Thlarau Thianghlim dil tur khan nasa takin ih Amah Pathian tho khan min convince a ni. Tichuan Thlarau Thianghlim min hruaitu tur kawng dika min hruaitu tur dil khan ka tawngtai ta chiam a. Tah chuan Pathian chuanin min chhang tih pawh ka hria a. Tah chuan ka nunah hian mumal tak mai hian kaihruaitu zirtirtu hi ka nei ta tlat mai a ni. Chuta Pathianin a min Thlarau Thianghlim keimah a lo thlen hnu min kawhhmuh leh hmasak ber chu Lalpa aw ngun taka ngaihthlak khi a pawimawh hmasa ber tih kha min hriattir leh ta a. Tah chuan Pathian aw ngun taka ngaithla hmasa loa rawngbâwl mai mai tur a nih loh zia te, chhuah mai mai tur a nih loh zia te Pathian khan min rawn zirtir chho ta a. Khatiang khanin ka awm a, amaherawhchu Ka thil experience chhoh leh ka nuna thil lo thleng te kha ah harsa ka tiin mak hi ka ti em em a, thlarau thianghlim pek ka ni a, thlarau thianghlim ka chungah a lo thleng tih ah khanin Pathianin a min hruai luhna chu thlarau indona ah hian a ni ta tlat mai a ni. Ka nun hi indona hlir hian a khat a, Setana hianin. Hetia chhuna ka tawngtai lai pawn hei i chhun ka meng reng chung pawn inlarna te ka hmu mai thin a ni. Chang chuan Pathian in tul a tih angin maw ka kalna apiangah hian Setana hian min ambush tawp hi ka hmu tawp mai a ni. Chhun khat chu ka tawngtai lai hian ti hian fiah deuh hian ka hmu vek mai a. Dawrah pawh, office ah pawh, damdawi inah pawh, aah khawi hmunah pawh ka kalna apiangah khan Setana khan min ambush tawp mai a ni. Khatiang chiah mai khan ka nunah hian thil hi a thleng chho fai vek a, Setana'n min han sawi sa tak tak mai hi chu aah Pathian aw aiin Setana aw kha ka hre tam ta zawk mai, ka hre tam ta zawk a. Ka mang ang em em a, ka bang bo ve hrih bawk sia thil kha maw ka tih lai khan a hreawm hi ka ti lut tuk a, Pathian aw hi ka hre hlei thei tawh lo ang khan ka awm a ni. Tichuan hun a lo kal zel a, amaherawh chu ka mang an tawpah leh ka beidawn tawpah hi chuan Pathian hianin Pathian hi a che tha duh em em a, chuanin aah min rawn fuih harh leh a, min ti harh leh a, Pathian aw hi chiang tak tak khan ka hre chho zel tho a, khatiang khan khami aah Setana duh tawka a sawi sak tura Setana kutah min pe ka ti mai a, ka sawi thiam dan chuan aha min bawl kual kawng tin reng mai hian min ti luhai vek hi a ni tawp mai ni. Tunah hian Mizoramah pawh hianin Kristian tam tak hi tiang hian in awm tih ka hria a, Setana na bawl hi in tam khawp mai a. Heng te pawh hi ka en vang vang a, aw ka tia thil hi ka ngaihtuahna te pawh hi a ti thui a. Pathian aw ni ang tak si a, i eng tirh koh te ang a, Setana na a bum Pathian thu te hmang tho si a, a bum hi in tam khawp mai. Heng zawng zawng te pawh hi heta tang hian ti hianin ka rawn hmu thiam ve vek thin a, tawngtai ve fo thin a ni. I chutiang chuan ka nunah hianin thil hi a lo thleng nasa a, a tawpah phei chuan ka rilru hi a na ngawih ngawih a ni Pathian chungah hian. Aaa kan tla chhe tulh tulh a, kan tluang thei lo a, sum leh paiah ni se kan harsa tulh tulh a, leiba kan ngah tulh tulh a, ka fa te a khawih a, ka fanu phei chu aaa panic attack nen depression nen thiante ho zawng zawngin high school an zawh san vek a, sikul pawh kal ve thei loin Khatiang khan Setana nan sawi sa bawk a, kei lah chu ti bawk. Aaa, kan chhungkua hi mi mal tin hian min sawi sa hi a ni tawp mai a ni. Kawng tin rengah hian tluan pawh kan tluang thei lo. Chutih lai chuan Pathian aw chu ka hria a, Pathian hian min kai hruai zel a, rinna a thupuan kan tih ang te, ih, aaa, Pathianin a min lo chhandam tawhna Maw? Inchhandamna hi hlau leh khur chungin thawh chhuah pui rawh u, a tih kha Philippi bunghnih chang 12 mi. Chuanin Hebraiah khan sual deuhin thisen chhuak khawpin in la tang lo a ti ang chi te. Nasa tak khianin Setana hnathawh leh sual do hian ka hun hi nitin hian ka hmang thin a ni. Chung lai phei chuanin rinna thu ka puang a, ih, ih, khatiang khan ka bei a, amaherawh chu eng Kim ka thil tih hian hna a thawk si lo a ni. Thawk lo ang hian awm a, Lalpa hian min ngawihsan tlat si a. Ka rilru na lutuk hi a chang chuanin Lalpa a va mak ve. Hetiang em em a Setana a sawi sak tura a kut a min pek mai le. I awm tak tak em le? Hetiang khawpin nangmah zui tur leh i rawngbâwl tur leh i nangmah phatsan lo tur hian ka inpe ve a, engati nge heti ringawta min tih le? Min bum a ni lo ami? A awm te hi awm tak tak em? Thil zawng zawng hi dawt vek te hi lo ni lo maw tih khawp hian ka chhungril hi thim hian a bawh khat vek a, ka bei hi a dawng a, ka na ngawih ngawih thin a ni. Amaherawh chu mak ka ti em em chu khami thlarau thianghlim min hruaitu tur Pathian hnena ka lo dil kha kha tih hunah khan a lo rinawm em em mai a. Chu chuanin thil hi fel tak hian kha thim chhungah pawh khan min kalpui a min zirtir reng a ni tih hi tun hnuah hian ka hrethiam tulh tulh a. Chuta ka hmuh. Pathianin a chutih hun laia min zirtir nasat em em Pathian aw ka hriat thin chu englai pawhin eng dinhmun chhe berah pawh awm mah la hnehtu i ni reng tih hi Pathian aw ka hre thin a ni. Chu hnehtu i nihna chu nghet takin i dinpui tur a ni tih hi Thlarau Thianghlimna min zirtir kha a ni a. Chuvang chuanin nitin hian zing atang hian Pathian thu ka puang a, englai pawhin Satan hnehtu ka ni. Hnehtu ka ni a, eng ang pawn min sawi sa hlum lek lek dawn mah la. Ka fanu pawh hi sawi sa hlum lek lek dawn mah la, kan lo chhuak leh dawn tho tho va. Kan nih tur ang hi kan ni ang a, hnehtu niin kan ding chhuak dawn. Chu chu kan chanvo Pathianin a min pek a ni. Ka trophy hi ka pe dawn lo che a, number one pakhatna ka ni dawn tih hi ka puan khum thin a ni. Tichuanin ah ka puang ngun lutuk a, ka rilru ah hian hnehtu rilru te hi ka put phah zo vek a, eng ang pawh kha min sawi sa mah se i hnehtu ka ni tih hian ka rilru hi a hneh vek hrim hrim avang khan hnehtu rilru kha ka pu hlen ka pu chho ta a. Khatiang khanin ka nunah hianin ah harsatna nasa tak mai thim ina min han bawh tak tak a Pathian hi a awm tak tak em le tih hi ka ngaihtuahna hian a lut ngun lut tuk a ni. Tak tak chuan zing ka tho te hi ka lung te ka lu te hi a inlet but mai a, Pathian Pathian kan tih te hi dawt vek a mawni le ka tih thut chang hi awm a nih chu. Khatiah ang khanin ka awm fo a, Pathian hnenah pawh ka ti, Lalpa min hruai min hruai a ka thluak pawi tih a ha zo vek. Nangmah pawh ring hlei thei tawh lo khawp en ni min tih hlawhchham ni ka ti fo thin a ni ka nunah hian. Engtin nge ka rin zawh theih tawh ang che le? Mi ang lo ah mi chhuah vek zo alawm le te ka ti thin a nih chu. Chutiang khawp chuan ka rilru hi a na a. Amaherawh chu Pathian an chet that duh zia leh Pathianin a min rawn tih harh leh thinna leh a aw ka hriat thin zawng zawng te kan ngaihtuah hian Lalpa hi a awm tih hi ka chiang em em bawk si a nih chu. Chutih hun laia ka rilru ah TV te ka en a, Pathian mi tha tha te ka en a, thil Pathian thu satliah hian ka thinlung hi a ti harh zo tawh lo reng reng. Tumah hian min tanpui hlei thei tawh lo ka ti tawp mai. Amaherawhchu vawikhat chu Joyce Mary hi TV hian ka en a, a hmel a rawn lang kha eng emawni tak hian Pathian hian a rawn hmang a ni. Ka en ziah tho a, khami ni kher kher kha danglam tak hian keimah ah hianin he nu hi a tirah chuan engmah a ni bik lo a. A pa pawh ina a mutpui a khatiang khawpa a nunah beisei tur awm ve lo. Pathianin a hman tirah pawh harsa ve lutuk bil pek tur pawh nei bik lo. Ih mang va ang ve em em thin. Hetiang khawpa Pathianin a a chawi chhuah theih chuan tih kha hei amah a evidence hmuh tur awm a kha. Sum leh paiah pawh ni se tunah chuan private jet nen in leh lo pakhat mah harsatna nei tawh lovin maw an awm khami a evidence a nuna thil thleng zawk a khan mi rawn ti harh ta zawk mai ni. Chutah chuan ka ngaihtuah ta a, kan hunah pawh hian tuna kan hmachhawn tur thim lo thleng turah hian mihring thinlung hi ah thimina a bawh dan tur a thim zia leh a rapthlak zia tur khi ka hrethiam a. I Pathian thu satliah, sermon satliah tuna pulpit a kan ngaihthlak ang mai mai hian min ti harh zo tawh dawn lo tlat mai ni. Chutih hun lai chuan tu thusawi mah hian ka rilru hian a lut thei tawh lo. A chhan chu an sawi zawng zawng kha ka apply a, a work lo angin awm vek. Thawk lo angin a awm vek. Pathian hian min train na ve lutuk a, ka na tawp a ni. Ih, amaherawh chu engkim maiah hianin tun hnua thil lo thleng tur ih harsatna Pathianin a khawvel a rawn then faina tur atana. Mihringte thinlung awm dan tur leh mite ngaihtuahna awm dan tur zawng zawnga kha min lo temtir lawkna niin ka hre ta a tun hnuah hian. Ka lawm em em ta zawk a, Lalpan min hman duh vang a ni tih te ka hrethiam ta a tun hnuah hian. Chuvangin a pawimawh em em chu hnehtu rilru kan put leh hnehtu kan nih inhriat hi. Khawvel hi i Isaia bung sawmrukah pawh khanin khawvel hi thimin a khuh dawn a, thim chhah mup mupin a khuh dawn a tih kha maw? Mizoram chauh a ni reng reng lo. Khawvel pumpui then faina tur atan hian thim hi chu a lo thleng dawn a. Pathian hian tribulation hi engvai nge buatsaih tih chuan mihringte min then thianghlimna tur a ni tlat mai a ni. Chuvang chuanin i min then thianghlim hunah pawh hian tuna ka sawi hi thlarau thianghlim kha pawimawh dawn ta nih chu. Chu chu in mamawh dawn avangin tunah hian ka rawn hei ka rawn inbuatsaihna tur kawng kha ka rawn kawhhmuh cheu a ni. Ka rawn kawhhmuh duhna cheu a ni. A hmasa bera in mamawh chu thlarau thianghlim. Chu chuan chung thim eng anga thuah chhah tam tak lak atang pawh khan a hruai chhuak dawn cheu a, chuan in mamawh Pathian mite pawh kha an awm reng dawn. Pathian hian a kalpui dawn cheu, a tanpui dawn che u. I thil hi a hlauhawm zawng leh a mang an thlak zawng ringawt in in ngaihtuah a maithei a, amahse Pathian hi a rinawm em em a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm dawn a. Lalpa thatna leh ngilneihna chuan i dam chhungin a zui dawn te tih Bible chang zawng zawng kha rinna in puang la. Chung zawng zawng i thil puan chu i nunah khan a takin i hmu chho zel dawn a. Chuvang chuan heng thim eng anga chhah chhungah pawn Thlarau Thianghlim nen chuan i rawn ding chhuak dawn tho tho a ni tih kha kan fuih duhna che a nih chu. Chuvangin a pawimawh em em chu hnehtu kan nihna hi chhandam kan nih tluka kan hriatfiah ve a ngai. Hnehtu kan nihna hi chhandam nih inhriat ang chiah kan hriat a ngai. Hei Setana hi hneh tura va beih chiam a ngai a ni lo a, kan lo nih tawh nasa hnehtu kan nihna dinhmunah khan nghet taka din kha kan hnehna a nih chu maw? Hnehtu kan nih kha kan din chhuahpui a ngai zawk a nih chu. Kan ni tawh sa a, chutah chuan nghet taka kan din a ngai zawk. I va beih chiam avang leh i va fight chiam avanga va hneh chawp ni loin hnehtu i lo ni tawh tih kha i dinpui ang. Chu taka chu fiah a ni thin a ni. Pathian thu reng reng hi chu fiah a ni vek dawn keimahniah hian. Chuvain kan nihna kan hriat a ngai a, Bible-in eng nge a sawi tih hi kan hriat a ngai a, chu Pathianin kan nihna a sawi zawng zawng te pawh kha kan zawn chhuah a, kan zir ve a, Thlarau Thianghlim zirtirna hnuaia kan awm chuan thil zawng zawng kha Pathianin fel takin min zirtir ve zel a. Chuvang chuanin a pawimawh ber chu Thlarau Thianghlim kaihhruaina hnuaia awm kha a pawimawh ta ber mai a ni. Chuan Pathian aw ngun taka ngaihthlak a pawimawh dawn a, mahni duh dan te, tha tih dan te ngaihdan a kalh kha a thiang dawn lo a. Chuan Thlarau Thianghlim kaihhruaina hnuaiah a aw ngun taka ngaithlain a thupek te fimkhur takin in zawm tur a ni, kan zawm tur a ni tih kha. Chumi atang chiah chuan eng angin nge sual chu do tur a ni a, eng angin nge nghet taka din tur a ni a, eng angin nge hnehtu kan nihna kan din chhuahpui dawn tih ang zawng zawng kha Thlarau Thianghlimin a zirtir dawn che a. Chuvang chuanin amah kha nangmah tanpuitu tur helper a ni dawn a ni tih kha vawinia i hriat ka duh a. Chuanin umm pawimawh leh eng nge sawi hmaih tun tum atana aw vawikhat chu thil pakhat han sawi lawk ka duh chu Avenger movie kha Pathianin en turin min ti a ni. Chuanin Avenger movie kha in en en chu in tam tawh viau ang ka ring a, a rei leh tawh ka en na chu maw i Marvel a awm kha. A changtu te ho kha super hero rual an nia, an vai mai khan power an nei vek a ni. Hei i Marvel ah chuan super hero khan tam kha kei chu ka theihnghilh leh nial nual tawh, Iron Man ka hria a, Thor te chuan Hulk te, hei palian deuh I thinrim apiang a lian pui a chang a, i thil te pawh paih sawm vek a, i ti buan buan thin kha. Thawn chu a tuboh khan power a nei ta a, khatiang khan Iron Man te maw khatiang ang khan. I a changtu chu zawng zawng kha kan sawi duh chu super hero vek an ni, power an nei vek. Chuan i planet dang atangin ti mai ang universe atang khan khawvel kha rawn tih rawn thunun vek tum leh rawn tih chhiat vek tum khan khami movie ah khan i rawn tih chhiat vek khan tum ta. Chumi lo humhim kha khami super hero rualina an hna kha ni ta nih chu. Tah chuan indona chu a lo chhuak ta a, i van atang chuan misual ho chu an rawn chhuk a, Aaa, hetia han en mai hi chuanin an turu lutuk a, an rap hlau tuk a, a changtute ho pawh kha engtin tak chuan han bei ang maw tih tur khawp kha a lo huphurh awm a ni. Chuanin an vawi khat hrutah pawh an inchung sang tak tak mai kha a chim rum rum mai a, chung tianga mihring tam tak mai hlau mang ang phar vel leh birukna zawng tam tak kha Movie ah khan an awm a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim khan fiah em em a mi rawn hriat tir tak chu. Sawtiang tlan duah, tlan chhe hul hul a biru ho kha Kristian satliah ho, Pathian thu awih peih lo ho i an ni tih kha Pathian khan min hriat tir ta a ni. Chuanin a lo bei let tu changtute ho kha Maw khawvel lo him him tuma khami power nei rual ho a kha super hero ho kha hnehtu Kristian te an ni tih kha Pathian khan min hriat tir ta a. Chuanin van atanga lo chhuk ho kha chu Setana leh ho te dragon leh rulpui tar ho maw khawvel sua samtu tur te kha kha fiah em em khan Pathian ina min rawn hriattir tak chu tun huna inhmachhawn turah chuan hnehtu ringtu super hero rual tan lo chuan i khawvel hi inhmachhawn thei lovang tih kha Pathian khanin min lo hriattir ta a ni. Chuvangin Pathianin a mamawh chu hnehtu ringtute thuawih rual kha a mamawh a, chuan i Setana leh thal thei thak thak rual kha a mamawh a, chuan a pawimawh ta em em chu tan rual a ni dawn bawk a ni. Mahni team te te, mahni bil te te a kei ka ti thei an ni, enge an nih chuan maw hei inelna, in iksik rukna ang chi nen kha chuan a a kan hneh loh dan tur hi chu mak tak hi a ni tawp mai a, eng anga power nei turu pawh kha misualin an man fuh tawh chuan an rawn tanpui loh chuan chhuah leh ngaihna awm lo a, an chhuak thei bawk lo a, an phuar hlawm tawp mai ni, an power khan awmzia nei tawh lo reng reng. Chutiang khawp chuanin kan buan te hi tisa leh thisen an ni lo, lalna te leh thuneihna leh thim chunga roreltu te an ni tih hriain vawiin ni ah hian thil mai mai ngaihtuah hi a hun tawh lo va, Pathianin hnehtu ringtu Kristian a mamawh a, Navy Seal Kristian a mamawh. Sipai satliah ni lo Navy Seal maw? I chungte pawh chu Pathianin a min rawn biakna ah chuanin Navy Seal ho an training dan kha en rawh tih kha Pathian min pe ta a, an training dan kha awi a turu hi ka ti lut tuk a, an thih loh kha chuan an duh tawk, an la thawk ṭek ṭek chuan an duh tawk a ni mai a tih ang vel kha a ni tawp mai a, chuan thuawi an zirtir dan te, thil tul lo tak tak mai an tihtir dan leh peih awm loh tak tak mai kha maw an tihtir kha a tam khawp mai a. Chuvangin Saddam Hussein-a te Bin Laden-a te ho pawh an tawmkuk ata Rawn pawt chhuaktu leh rawn thur chhuaktu chu Navy Seal chin chauh khan ni, sipai satliah khan an ti thei lo. Chutiang chiah chuan Kristian te ah pawh hianin hnehtu ringtu Navy Seal Kristian kha Pathianin tun hunah a mamawh tawh avangin Pathian aw ngun taka ngaihthlak leh a thupek te zawma thlarau thianghlim kaihhruaina hnuaia a thuawihna bawi a lut tura kan inpekna atang loh chuan Chutiang mihring chu kan ni thei lo a ni tih kha kan hriat a ngai a, vawiin niah hian kan za vaiin i chutiang tur chuan kan inpe ang a, thlarau thianghlim pawh kan welcome ang a, chutiang atan chuanin kan rilru kan inbuatsaih dawn nia tih kha vawiin chu ka rawn sawi theih tawk ni sela. I thusawi te hi Tihian ka han sawi a, Lalpan min pui a, ka rawn sawi zuah zuah mai a. Keima testimony atang ten a nih thin avangin han sawi pawh kha a har lutuk lo ang te pawhin a lang a. Amaherawhchu thusawi hi. Ka hre em em thin a. Pathian hian min hriattir thin a, tun tumah te pawh hianin kar hnih lai a ni tawh sawi tura min tihna hi. Amaherawh chu ka sawi lawk thei thin lo thil hi. Ka harsat ve a, inbuatsaih te pawh hi ka harsat ve a, chuan thusawi thin ka ni lo va, ka sawi ngai lo va. Chuan ka hre em em thin bawk a, Naktuka atangin ka inbuatsaih ang ka tih hian tuk leh hring a, tuk leh chuan tuk leh hring leh a, a kar a lo liam a, ah buaina leh eng emaw tih tur dangin min lo tlak buak a, ka ti lo leh a ti khanin amaherawhchu thlarau thianghlim hian min ambush tawp a, ka kalna eng pawh ka ngaihthlak apiangah ka thil tih loh hi inthiam lohna nasa tak mai nei tur zawng hianin kawng tin reng hianin Pathian hian min hriattir a, hmannia Spiritual Conference Breakthrough Believer ina i an neih zan hnihna nge aw zan thumna ka chiang ta lo a khata Doctor Dennis Ramdinmawina a sawi pakhatah khanin ah video clip a dah zawk kha a ni. Umm William Booth a inlarna tiin ka hria a. Khata video clip a rawn dah khan nasa em em mai min khawih a ni. Keini hian kan duh zawng leh kan mamawh te, kan thlarau thanna tur te Pathian hnenah kan dil a, kan au a, Lalpa min pui rawh, min ti thianghlim rawh, min hruai rawh kan ti a. Lal Isua lah hian, Pathian lah hianin hei Sualna tuipui chhunga pil inham buai chhuak thei si lo saltang te maw? Ih khawvelah hian kan chheh velah hian an khat ta. Khatiang tanpui turin anin min lo ko lawm lawm bawk a. Keini lahin thil dang daih atan kan tawngtai a. Khami chungchang a rawn tih a rawn chhuah kha video clip kha nasa takin min khawih a ni. Chuvangin he inbuatsaihna rawn nei tura mi rawn chawk thotu pakhat pawh a nia, chuan min tawngtai saktu te ih a zarah pawh a nia ka lawm em em bawk a. Ih thil kan tih tur kan tih hi a hun tih hi nasa takin khami avang khanin keimah pawh min rawn chawk tho a, chuanin i an deputy speaker zira thusawi kha ka nu hian mi rawn forward a, i chumi mi rawn forward kher kher phei chu Pathian rawngbawl loh hi i ngam chiah maw tih thupui ah hian a rawn hmang kher kher bawk sia, awii ka hmu thut chu ka phu nasa lutuk a, tichuanin i kohhran nu ho an rawn leng bawk a, min rawn tawngtai pui a kan inah tawngtaina te an rawn nei a, i. Heng mite'n au loh chuan lungte paw'n au ang tih chungchang Bible chang kha Pathianin a pek thu leh i chhiar tura pek thu a rawn sawi phei chu e khei thil hi tih lo a theih tawh loh tihna khanin kil tin maiah hian min nek chep a, hei ti hian ka rawn ti leh hram a ni. Min tawngtai pui thin ula i ka rilru lampang te pawh hi a nasa taka maw hei Chakna thil tih theihna thathona leh huaisenna te thleng pawh a ka neih chhoh zel theihna tur atan te min lo tawngtai pui ve thin rawh u tih kha ih kan ngen ve duh a ni. Nangmahni min support na te ka mamawh ve em em a, min tih thathona te ka mamawh a. Hei in comment a zir te pawh hian kan thatho ve em em a ni tih te thleng khan ih kan sawi duh a ni. Chuan tawngtaina hun tlem te ka nei anga ka hun ka ti tawp ang aw, tawngtai ang. Lalpa, vawiinniah hian i khawngaihna avangin damna leh chakna leh thusawi leh theihna min pek avangin a hmasain lawmthu ka sawi a. I mite zawng zawng hi Lal Isua Krista hmingin vawiinniah mal ka sawm a, ngaithlatu zawng zawngte chungah Thlarau Thianghlim lo thleng sela. Vawiinniah hian Thlarau Thianghlim lo chang tawh. Nimahse Lalpa nangma kaihhruaina leh nangma kawhhmuhna thil te Lalpa lo ngai pawimawh tawk lo a nangmah lo tilung Thlarau Thianghlim lo tilung ngai zawng zawng te tanah pawh Vawiinniah hian Thlarau Thianghlim chu a thar tak a, Lalpa an lo welcome leh theihna tur atanah ka tawngtai a. Thlarau Thianghlim la chang lo zawng zawng tanah Thlarau Thianghlim lo thleng bawk sela. Lalpa vawiinniah an zavai atan ka tawngtai a ka dil sak a. Thlarau Thianghlim nei rawh u, tu sual pawhin ngaihdam apiang chu ngaihdam an ni ang i tih ang khan, ngaihdam ngai zawng zawng pawh Lal Isua Krista hmingin ka ngaidam a. Lalpa chu ngaihdamna chuan an nunah tul i tihna zawn apiangah hnathawh nan lo hmang la, damna mamawh pawhin damna an channa tur atan lo hmang ang che. Vawiinniah hian Lalpa nasa takin i mite hi Lalpa nangma duhna kawng an zawh theihna tur leh mumal taka Thlarau Thianghlim zirtirna leh kaihhruaina hnuaia an lo awm theihna turin Lal Isua Krista hmingin an zavaiin mal ka sawm bawk a ni. Lalpa engkim mai hi nangma ropuina tur hlir lo ni rawh se. Isua Krista hmingin lawmthusawi chungin i kut ropuiah an zavaiin ka rawn hlan e. Amen. Lalpan malsawm vek cheu sela. I next ah kan inhmu leh vek dawn nia. Mangtha vek ule.